ta lo round je langa tha ka lo lang o a thiam ve to nia huna te hen du lu yang hai ati kwal ve pop pop to mo sa ani party ai na thiam dai to nia o David ta khamo sa ani party so scooty kha zirme kamo David chu ti hian hei a khal thiam to lu tuka a kwal to mai ni hei a chawa te po khan rap thiam to a le ti zal le ani kha zira thiam be trep to ang ta hen tlan le ro le tlan ko le ro le kalau la leng video in o thiam to ania be te chu kan lom em ani a tir kha chuan kan be dong man dewa a cycle te kha sal le mai turin oilex ate kha kan zor mana mi po khan miron zot supermaro chu ka ngai to a hian in zir thiam lo se be dong lawin try le tiang kan tiril ro chuan zing atuk zing atang kha kan lia anti kan tia a side stand ho asira ake kha hang te kha ka thona ke kan ti pui je la thian zara thiam ve a aron thiam chho sei tana chuan ti zel kan ti zela khoi tama tuna chuan ti hi kan ni ve ta lo mom tak takani atir kha chuan hai autistic no pangtan chuan cycle khal hi ti chi lo ni zon lo ni hi khatia chuan ne scooter te kha dora kan kal khan a ot lutuka ma se kan na lei sak lawa chuan Christmas a khan kan do thak tira kan present a chuan ma se kha po kha tir chuanin ka in chhir man lek leka tàu về đâu box ya tin space kan lei lo bok nen ama kha athiam don lo han ka set maya balance ngai lo chi ki pathum na yang chi kha kan lo lei sak lo ni kha ka tiril ru man biawa ma chu pa ka te ka shoya inti tira scooter le cycle tu na chuan du to ka khal thei lo ni ve ta der mai hianin ama body shim a movement dig lo po hi asiam tha veles ema tin atan chuanin physiotherapy thatak atak satana therapy thatak khani ringota asan pa physiotherapy lak po ngai lovin ti hian extra la thaboka tin zana te amut tui pha ina hun ola ril ru ringot koma phone le tv nen khatia enge ama lema te mani la katanga bo da aril ruwa kom thin te kha afeng em maya ka ngai to da chon ni khata hian da ka thum te da ka level hi chu kan hlep ve to in ka sia abo tur le phone te tv tiang media lampang la ka tang hian ama hi kan la let hi ka ti ve a lo em pe lo de chung po hian ti pui sa mi ngai a tlan muang ro ti la hian tlan muang hi du lo tlan chak pura cha ka ngot le char thui de hi toy te tia kwal te hi a pe lo thui de lo tlan hi du a ka ha pha em ma ro chu ke po ke in fit pha ei ka thun te po hi tra ve to veu ni kanin to maya nghe mo scooty te bike te motor te ron kal the ka lau thong thina ma ro chu tuna chuan hai ma to ka khang ang chi side lo pe ka han pel dan te ka thiam ve reu to khom a tir chuan tlu ve thin tura chuan hai tlu khat ve to nia ti sona khoi tam chuan therapy thatak
tin aril ru po concentrate thil danga pek dan te thiama chuan ataksa movement kha engkim taksa pumin achi patanga ke thlengin exercise thalotuk akut nen kha ni ta a movement te hi diklawa atlante kalte tin ange ama hi stiff tani chu aru chuk tu ho hi khonga kha angsong zo kha yan extra thatak hi ni ringo mai marot cycle so ke ve de leka anyang rol chuan island son khal leka so ate de watina ke lian awangin ra asaka ra hlok rawa ha thlang de leka marot chu han thiam nal em phot se dhuk to ke han control thai phot se ki ka ka ngai dan ania atir chuan atlan na thleng hi ka thleng thina ha thak lut tuk tu na chuan tle mina ma po hi enge ka tha tham de lek ka release de lek to a to thleng ka to lawa he ta hlat te wateng ka en tharu renga ama hian ron let vele mai thina ni khan pona te tlang ne so ta area china chuan nin abi kin no pangdang omna anga te hian fatlan hi du thina hre thiat ni ngai ve khopa veng run mai ang kha chu thalawa tuna po so ta so tlan le ta so en kamu pharega so mai in ron kwal vele da yania khatiang kha hre thiama zirtir ve ngai ni tun ma kha chuan me shel lo po hi om san lo du hi akwa akaya azui topa vậy thì vậy thum chu cái ti bố to à chang lệ có thể lùn lại traffic tên hắn lẩu pom cần vấp mù chang lệ chọn mẹ bazaar à thế cái ti bố chang lệ mall là thế city style là cái ti bố anh nu này nè lẩu giống qua rồi cái công khả là xong cả lẩu đi tiếng cái tiết được hắn đỏ khá giáo sĩ thầm sang cá đã in mù thấy móc xí đó giống trắc nàyประเทศซาระวันนี้แค่เงิน50นะเหรียญทำเตะกันละไหนแล้ววะตินเฮติยาอันเจ็ดเวลนาเทียนเลียมนาเตะอย่างเตะฮีละไหนแล้ววะลบอมเนี่ยไม่ว่าประเทศมัลสมนะประเทศนี้มินเวนสักมินอมปุยนะเราปุยตุกะตินจงใจนะพอมาให้กันจงใจปุยนะเสไม่ว่าประเทศเวนหินนั่นแหละประเทศมัลสมตูรินที่ไล่กงที่ forest รำเฮียนวักละตัวเฮียนอันเสียมก็ไม่กระต่ายเฮียนจริงเนี่ยหลายอันวักทีนะเฮียนที่แต่พอไซเคิลที่ขัดกอลเวทีนั่นนี่